tunge guardian of the universe te chu kumbilian somliam ta khan eng tong ma in a hun dik tak a soi fe thailo lai vel chuan van theng reng zau tak top chin nei lo chiar sen lo vai vut ang mai tam de sep sep kara chuan idea thar star chu alo pianga tin planet pakhat chuan chu star pakhat chu hel kwalin chu planet chu kanron kalsan tak maltas kha ania kumilian tam tak alo liam le nu chuan kan planet chu zoi muanga rondai ve tiel tielin thilmak tak chu aron thleng tan ta ma se in chen na khovela tuifin ria chunga ani velovin boruak hnonga zok chuan nun na nei te chu an lo pianga ni kumbilian kha chung chu chung nun na nei ho chuan he chen na tla khovel lo ni ta kiltina hian an wak vela heng nun na nei boruak kalang hi ina chem kal ho chu ti hian te takin microscopic size an la ni charchara amai ro chu le rapa zuk sichin ho chuan reilo te ya thanlen ham thatna chu an lo hret huaya hun lo kal le hret chuan taksa ruang ino mesia chin sa to te ho anga ron in evolve ho te chu evolutionary war chuan an sang filor bika ma se thil in thlau poimo tak chu he dam kho chu anana anin beina a chak zo ko piang chuan mu tham lo khopa te chanpui tu an lo nei thina he mu tham lo boro kalang nun na nei ho te hian boro ka chang chuan an thayang phak tokin an lo sol ve thina ni heng boro kalang micro level size lek life form ho hi a hu hoa anan om hian micro colonies ti soi an ni thina heng micro colonies ho hian thil siam dangte alien zok ho chu an mental chu va connect tanin an mani host tu chu an va zong thina an va in hostir thina ni heng an hostebula hian arolin kan chak zoka arolin kan chazoka arolin kan damrei zoka ni ti in offer an va siam thina adikreng bukani tisuan an va hoste ho chuan ramsa emo midang an ve reng chuan heng micro colonies ho hian an hoste tho atang le an kuzung chang mor changten an lo tran pui ve thina heng an tran rol na hian khumul pum puya thilnung zong ta zinga heng a hostu te ho mishing ang tak tribe ho hi kong engkima chungnung berchan an lo chan thei pha ta ni kumalo veizel chuan he maltas planeta hian heng tribe ho hi an lo inzar pharzela kiltina chuan anin beng belveka ei turzon te chu an han thiam ema ele in turzonga an va na lama te chuan an ril ru te chuan ma lo sonin thil tha te an hriat bel zela civilization po chakle thatak an lo din thei pha ani nima sela chu chuan an ma ni hi engem riaw in hriat bik na an nei pha ni hun lo vei zela population kha duai khana thang chak tama ma a tin an tribe chu race si ni sang hlaka aronin evolve ta heng race chan te hi malthusians ve chuni thong ma se owa planeta anin san to kan ti kha owa planeta an lawin san le to awang chuan an mani hi malthusians ni lovin owans an tile to zokani ti hian anin sual tawakani race chan ve hi hein dona hi ti to pan du lutuk na lama chuan symbionts group pakhat ho chuan natna shri pakhat chu an tileng faka an host chu an ti zeng tawakani he natna shri kai te hian an natna te chu an ina ten hona nam sang te an kai chhonga khosang sanga te chu hri chuan mi a sop ta shapani a torna zual te chu an zenga chung ho chu an che thelo wangin ril tramin an thivek boka ma se symbionts ho an natna ti dar tu ber ho po ha an thitel vevek bokani symbionts ho chu kan soinon lenga nichina atir te kan soi microorganism beings boro kalang heng tribe ho taksa a host tu turzonga va in connect te ho kan ti kha venom ang deuh khani mai an mani host tu te chau kha an thadoni montia ma se an mani po an thi tel ve pha ani chuwang chon an tek ti kha alo fail ta a ma se mun then khata fal tak taka na thoko om ho te chu hen na hian va nei thak takin effect phavek lo hlo maya a popular city a chuan scientist ma sa te chon he natna hri lo tak in try dar vak hi an hanzir chiang ani scientist pakha jok chonin kan simbayan saber in thuthar saber su aron confirm ta natna hri chu la bo lo ni chu ma se claim chona chaklo ve sheta mai chun atia scientist pakhat le jok chun eng thil hian nge mo tinung tla tu hi kan zir chen war ngai ni kan mi re sa te an la dam chu kan du ni chuan moms atiani chana chumo zamar area mun fal taka hi na ching ber mei che society pakhat ipate ma sanga tang tho an ma son na support du mi alo ho nan na hri chu ta hin om ve tho ma se imo kan te sin mi pale mei chia in polin
hen dat na si hi trigger thaya chu kan symbiote te huan an ne theilowa atia helaya mai chi hian in idea chu chle maya kan tho hawangai ni ani lo chon mo he generation a species zong hi kan la thivek mayang atiani ti chuan an soyang chuan an ti tur chu an hantia no te po an ron piang mola amai ro chu heti chung hian mi pale me che society chu asan ve in an la kaltir tho ani chu tinga mi pale me che society asan laka kan hanin ti na chu a nge tak emawang chuan dan ang mai hian kan zom thlapani chuan le reivak lova chuan chu tinga mi pale me chia asang hlaka tire tur chuan group pakhat thar hlak chu an mamo thuaya an father is nan te po an mamol om le tro tin naw lo piang te chu psychologist te judge te historian te child nourisher te ni turin an thlem thin ani tin hriat na le fin na an la khom te chuan chungri lama mason na thatak ape boka chuan mo kumte local zel chuan awan so hian mo mental power chak tak an ron nei chan ta ni chu an symbionts te chanpuina mangin ani chente phei chuan universe chu power mang chuan an zir chiang tran der to a tin chen kha chuan mo an mentalin mun la tak tak ka te an conscious te kha an kaltir thei to a tin chumai pilama chul ha dam le mu thil ti vel po an mamo to lo ni generation chong tam tak chu an ti tur li siam le hil zong suak tu rengin hun an mangrala tin heng generation hi an dam rei pha reng bokani symbionts te chuan a to bernan gift harmin pek tur an neya chu kan taksa sales zong te hi a siam that ngai siam thata kan sales engkim chu min thak sak ve kan tumani kum kan ti hian kan tan chuan om zia nei to lova kan nun te po alawin pot sei zela kum te chu tui ang mai na luanga keini awan so hian kan population chu kan lavong thareng ani tin chu me pilama no te piang thar kan mamo lowa no te piang hung ber po kum billion lilium ta khana pianga chu keima herupa hando hu hi kani tin ka guardian ming hi chu ilo se to mai thai ama chu awan tumru tak mai corona ani chu ka guardian corona chuan thilti tur chula ti chu ati mai thina ma se ama experience atanga atuina zong hi athlang jok thina ni chu chuan ka thilti tur veng te chu min ti thei ti lo pha thina tin awan dang te chuan min za pu thina computer ma hian mal takin ka thu top thin ni chuan computer a chuan planet chu ka zonga ti chuan no pangdang mei chia le ngal chu ka muwa ngatinge tu man mei chi om ti hi milo sil lawa ka thenu tur ni hrimhrimang atiani ti chuan herupa chu le pachang zon tlan chuaka chronoson experiment ti lak lo lai tak chu ka changa le pakha zok so ka wa thleng man tur ni ka wa thleng man tur hin ringot mai ni nadia karon zong don che a rop om mai sin a ngei re to deu ning tro nadia chu ni china mei chia computer screen a lo lang khani vapan tumani o herupa hi video ka soitir chang khan comic narrator alani charchar o thil a soina mi sil chhonna a flashback vekani hi engkim hi o ti chuan corona lab chunga cctv ang chi aru ka lo oma tang chuan herupa a bedroom te corona a satellite te chu lo langin an lo en thapani an boss berni om tak hian tun trum chu corona hi akal thui ma mi pano pangkha abok dai nia tina guardian hian kan zona te hi a chang dong lo ti ka shebok atia screen a lo lang chuan awan cancel ho chuan kan lo bo zui watang e fasir aron tiani chera chu a ming fasira alo ni reng mai khati lai khan kom velova kamile satan evil force pakhat chu azalena ni ti an hriat khan voyeng zal fako nge heng hriat na hlom hi ka hriat to don herupa chuan corona engtingi kai ngai dam tong che history zong song i thak vekalom suana kum billion ruk zeta upanen khovel tam tak chana in thena ati shepa reality chuan corona an kum billion som malama athilo ti sual to tekha aron her danglam hlowa atopa chuan ka hmutai atia ti chuan herupa chuan atopa chuan nadi omna chu awazong muwa thilo training to zong tele kan culture kalmang zong in mi pale me che in nim na hi akhapa ma se akho har thlak ve em thina ni herupa chon an swaltiro heti aru ka in mu hi ngai nia atia nadi chun keipon ka ngai na lo an upatol to ka engman shelo ning atiani nie aku chu si ka duwa ma se kan hanin khoi chuan electric shock ang chuan kan trek zoya kan symbiotes te nan na hri chu tira tanga loin then to kha tuna chuan anin unite le ta kan ril ru a chuan thil thar aron tu ta mit khap kar lova chuan pum khat kan lo ni ta ma zonga athen pha kan rin ngai reng lo chu alo thleng ve thei ta herupa chuan nadi i mu theim atia nadi chuan o mu the a moi lu tukringot atia
herupa chuan kum tam tak aveya imi teril ru chu kan costume le history in attention atia mase kan symbiote stand an shialom a natural lo ti hi ani dan tur dik takani nang ma chan ve kani hi tia herupa chuan kan pania kan chandun chau hian pum khat kan ni theiani ati bokani kan thinlung chu athiang lim ema heti lai hian kan zalen ani lal na dia oh tunge zirtir tu mi pale mai se in pon phalo kan ti to kha ti hian aron pot sanga nima sela anril ru chu telepet ang mangkhan ala in connect reng thaini tin hun te po chu local le zela sualna beitur po atam ema atopa pheichon keima ni chawin kan ti theilu wangin ti hian mi pale mai che chu kan in thurwal ta ria zamar mai che pakha chon helai hi corona an chi lewin tan na chu ni hi helai hi kan ti tan na tur chu ni hi ti na koka awan pakha chon iti digma na ti su kan longa i to venge ti na changa atopa suan planet chu thanania ko chetak bula chuan alai taka uma aming chu tumana phu chan zon ngai lo kan te lawin herupa anin thakangem ka beise kan shetak angin chi an thla rei thei to emai on pakhat chuan mangtha ule maltas mi te u kan thinlunga in omrengang aron tia orin ang che in ama thil thleng ang chu ron thleng le in maltasa chuan min pung tam le to ema huno lokal tu chau chu kan ngai to thei kan bul in tan na tu chu kha le chen kha khovel cheng chetak alo ni char to a ma se chu awain kan thak thei ni hlamoi takan sang main kan vultira ti chuan thil dang tas tam tak ti tur thar chu aron oma he kan cosmic machine manga thil ti theina man chu khabbe tlatania le he central battery hi siam chu a kan thorim na le beina zong te ati ol sam don ani he hian atini chu kan thil ti chuan kan vaya in tangkhom tirin kar thum laia rei chu hun kan manga supernova meu po sompali laia hi pani mase he kan thil ti hian thil thalo chu athleng ve thawa a upachak lo zual te chu an mun na po a hibral sak veka tin he sectora radiation tam turul tuk om chuan nawlo ping thar te chu athlak thleng pha thei chung lawani kumlo vele zela billion khat vel alolium le me chuan awa planeta chuan mi pale mai chie chu alowin hlat le zela mase mo thil pakha thar chu aron piang ta heng owen so hian universe sanga sualna dole turin police force pakhachu an siam choptani chungte chu men hunters dia kawania kan central battery panga power pack an nia ti tura kan shilte chu ti in sualne te chu wazung ula wa sual ro u kan ti thinani amai ro chu kan lawin da fin lu tung na hlama chuan hengmen hunters te hi keima ni tluk thei thu tur khop deuin kan lo siama kan sim bion sati theide po an motivate thei zela chu chuan kum kho adam thei tina apeveya kum enge moza chu tianga men hunters ho chuan kan du ang thala na an han tho nu chuan thil dang lam aron thleng tatlat mai oan pakha chuan ente herupa sector sang a hian men hunters ho an omi lo mole ilo shevem atia herupa chuan sia kan ril ru kan biak po min respond du to lo re ti chiet ve kan ngai ni ati ta ni ti chuan men hunters ho ve thung chuan corona thil thalo ti te sual tu ring min thon chuaka corona len chuan an raise te po ai ang regan lo mi atia men hunter pakhat jok chuan min control chin the props kan avoid to awan sa hu chu tianga powerful vak an ni big lo nia he swan na hi azunga train kan ti chevek turani an lo ti ve thunga ni hi chuan owa pakha chuan central power chu kan chu sakang atini Green Lantern power source kha chu saka nei antumani o ti chuan le asiam chapate jok chuan asiam tu te idea chu helin kol vesa central battery power mang chuan an beya chu chuan indona rap thak tak ron chok chuakin he indona hian kumsang khat chuang lai awa an indorei mel mai tro tin heta hian awan so hian nuna tam takan chan pha bokani ti chuan an programming manga an finna sang beran chhuwa po chuan min ti chiat vek tuma kan laka manan tumna chu an mang theta big holo he central battery Green Lantern power hi laka awan so hi tha ve kan tumani ma se chu central battery chuan le men hunter so chu ron kap let vaka men hunters ho chu an cheta dera awan so chu lom view ma se heta tak hian ani ti thiam lo ta a an siam chok an mani tha tum tu men hunters ho kha a thenin tha nga lan duwa a thenin la om tir ve mai khan duwa awan pakha chun a thak lutuk engtini anuna te zoila du zo ka tia awan pakhat jok ve thung chuan ti theitlem kan la nei chung chuan kan be dong du lo alo ti ve thunga adang le chuan ani choni du kong chu va zo ro aron ti soka ti chuanin an du kong chu an zo ta hlom ani hei control tu te ho chu ram dang daya kan po phak lo na muna an kal daya kan reng puite zinga kan in tension na ma saberani
ma se hei po hi atom number la ni chung lova zamar me cheu kha anlo lang le a me che pakhat chuan mi pa mol ho chu god lu ko ingai nan che vela hei enge kan chunga lo thleng ta hi kan mental energy chawan duwa ma se kan council hi enga tan man ti ma ni tak se chak lo sa chong tha theber tu tur an ma ni ngei nan ti chi a an ti ani hun enga mo chen chu ka chi pin ka lo ngai tu ve to ma se tu na chuan ka tong chuak ve to do ke ma ni ham that nan zirtir na hlui to kha kan zo mangai don tlat mai kong thazok zamar ho ti dan ativa kani ti chuan herupa chuan ala ni rate zel o kum alo vele chuan plane thar nei le in kan boy em ringa chu plane chu ama aya fing le thazok anga ya achan chu weapon powerful zo kan siam don wangani chu weapon chu mo mang tur chuan android siam chop ho roi to lovin universe sanga being chele thasiat na thatak nei ho te chu champion tan chuan kan thang to zok don ani ma se intinge kan thanang muang chang in film khur takin guideline thatat chu siam chu ania test case sang te chu omin zir chian vek ania ti chuan awans mi pa som thum paruk te theu chuan an species tu ber te theu chu an thang tron ta a tin zamar so kha anlo lang vele a mi pa te ho in rim taka nan lo tholai chuan ke ni me che ho chuan kan hun kal to te chu kan lo chui let me ka mi pa ho kan lo support thin na te chu mental mangin zoi mongin kan paya chu tiangin kan ti po chu tu ma na se chung lova herupa ti lo chuan kan lo in contact to dan kha angaya ma se ke chuan ka thinlung chu ti khawin alaka ka in khar khip ta daya ti chuan herupa chuan voi tam tak hetlang vela hin ka thokin ka kal kol to a thil ka zong thina ma se ka hlo chama angai te bok chuan ka na thok tu chuan ka hole thina ni ti chuan le ato pa chuan hun chu alo thleng ve ta engkim in pe na chu universe sanga anlo zon khom ho species sang te chu candidate tan chuan planet owa a chuan hroi thlen an ron ni ta ni heng ho hi Green Lantern Corps tia vo anlo ni ta a ti hian he corps si Galactic Police Force ni in DC Universe Galaxy mun sanga sector sang te chu atu lang zelin ven him na an thok thina ni he Green Lantern Corps ho hian power ring chu zungbuna tanga thil engpo siam chuak thei chu an bun vek ani ti chuan Guardian of the Universe te chuan universe sanga champion tur theu chu zongin he power ring bun tir tur hi an zong ani